Coronavirus in khawvel ram hrang hrang min run mek lai hian Bengaluru scientist te chuan coronavirus mihringa kai darh zau zel tur invenna atana chemical coating tha tak an finfiah thu an tarlang. An enchhinna hmasa hi influenza virus-ah neih lo ni tawhin he virus hi zaah zain a tichhe thei tih Government of India hnuaia Department of Science and Technology chuan April ni ruk khan an website-ah an lo tarlang tawh a ni. An thil hmuh chhuah hi chemical coating niin chemical compound chi khat quaternary ammonium salt niin tuia chiah zawp theih soluble a ni a. Kan thawmhnaw, kutkawr, hmai tuamna leh kan hmanraw chi hrang hranga hnawih theih tura siam a ni. National Centre for Biological Science Director Professor Satyajit chu CNN News in an kawmna a a sawi danin an enchhinna atanga an finfiah chu virus leh bacteria te hi hnathawk thei lovin a siam a ni tih hi a ni. Hei mai bakah hian virus leh bacteria chi hrang hrang envelope tuamtu nei tawh phawt chu he chemical coating nena an intawh chiah khan virus chu a chhiat theih thu a hrilh bawk a ni. He chemical coating hi thawmhnaw ah tahin a tlem berah vawi 25 suk chu a daih ngei thu a sawi tel bawk. Hetih lai hian taksa chhunga virus kai tawh te tan chuan an tangkaipui em em na tur a awm loh thu a sawi tel bawk a. Chutih rual chuan damdawiin lama hnathawk te, doctor, nurse leh vantlang tana hnathawk hrang hrang te tan Covid 19 an enkawl nana an hman glove, mask leh thawmhnaw inbelah te chuan coronavirus laka an invenna tha tak a nih tur thu a sawi. Covid 19 damlote enkawl nana an hmanraw sawngbawl leh tihfai kawngah an awlsam phah hle tura ngaih a ni bawk. Indian scientist-te thil hmuh hi ointment anga vuna direct taka hnawih chi a ni dawn lova, vun tan a him em, harsatna a siam angem, khua reiah side effect a nei angem tih an en chhin leh phawt a ngaih tur thu an sawi tel bawk a. Chutih rual chuan ranvuna enchhinna an lo nei tawh atang chuan vun tan a hlauhawm loh thu leh pawi a khawih loh thu an tarlang tel bawk a ni. Heti a nih mek lai hian ram hrang hrang te ngaihven rawn a ni nghal mek a, demand pawh a sang nghal hle a ni. Indian scientist te hian hman theih tura an peih fel a nih ngat chuan India economy tan hmasawnna rahbi pawimawh tak a ni chho nghal ngeiin a rinawm a. Chutih rualin coronavirus hi chak taka a darh zau zel tur leh mihring nunna tam tak a suat belh zel tur hi kan lo dang then thei ngeiin a rinawm a ni.